Christmas lamri kani to hi chuan in hnialna tam tak aron hring chuak ngal thina Richard Dawkins atheist zinga auring bermai khan kumzabi som pakuana kha mithiam ni ve chunga thilmak ti te nulathiang limshrin ti te za thlak mi lova rin thei hun nung berani zo na han zo deuh chuan Christian mithiam te hian nulathiang limshrin chungchang le isua thole na kha an hnol hre to a an za pui thina an ril rungai tu na adik lo tian hria heti lam zo na hi don lo sha man du thin ti in Christian te na takina be ani kha asoyang hian Bible hi thubel chian dol lo ani rengem ni khovel thiam na thang chak takawang hian kan Bible hi thon thua min chua sak mayangem science thiam na sang zel kara hian Bible rin tlak zia hi engtin nge kan au chu pui ve ta kang ti te hi ngun taka ngai to a hun viau to ani nulathiang limhrin chungchang hian ngai ven na hlo hle maya kumsang ni som pathum khan British Medical Journal chuan zirchian na anaya meichia sang sari zaria som sari an zirchian zinga somli panga te chuan mipa mutpui mi alovin in ka raina engma mangbok si lovin fa an payani antia hetiang hi thil ni thei ani rengem ni ti chuan ngai ven a hlo thar le zual ani science lam kan soi thui ma in nulathiang limhrin ti Bible kan mu hi enge ani chia ti chulo en masaila Isaya bung sari chang som palia lalpa ngei chuan chinchia na mu ti rangche ngai te nula chuan nawa payanga fapa hringanga ahminga Emmanuela hasang tia nula soina tongkam hi Hebrai tong chuan alma ti animaya nula fanei rual to soina ani a virgin ti akok lo ti anom ti chuan lelin diktok lo chu la chhong zelin mathaya le lukapo khan nulathiang limhrin ti hi anron soiwar tamai nianga yan oma chu ba ka Johana zia ka le khathona te kan mulo wang hian nulathiang limhrin ti po hi pomlo anom bok abikin philanthropist kan ti tele adoptionist kan ti te zinga khan philanthropist te chuan isua pathian na han pomlova isua kha mishing pa ngai ve mayani antia adoptionist te chuan isua kha mishing pa ngai lo piang ani a apathian na kha baptisma achan nuwa anei chawani antibok anni hian nulathiang limhrin ti le isua pathian na kha inzomin an hria chuwangin an pom thei lovani Isaiah khan virgin soina Bethula manglova alma amana wang khan nulathiang lim asoina anilo tian oma ma se thuthlung hluya hian alma chu nulathiang lim soina anilo ti tranchan tur omlo thuthlung hluya voi kwa alanga nulathiang lim chanchin an soina vek ani chu mai ni lovin septuagina khan alma kha nulathiang lim Parthenos ti vekin anda a Isuapian ma kumzani chuang liam ta khan Juda mithiam te khan alma chu meiche fanei rual to soina ni mai lovin nulathiang lim soina ani tian pom to ani chu engpo ni se thuthlung thara hian chiang takin kan hmu a Isua Krista lo pian dan chu hetiang hi ani anu mari chu Josepha nu pui hual ani a anin pol ma in tharau thiang limin naw apai tir ti hriat alo ni ta a ti in vantir kovin mari chu naw apai tur thule ahminga Isua asak tur thu a hrilpo khan mari chan na chu pasal kanei silova engtin nge niang ti kha ani a vantir ko chuan tharau thiang hlim chu ichunga alo omanga chungnung berathil ti theina chuan a hlia khuang che chu wangin naw lo piang tur chu mithiang hlim pathian fapa an tiang ti in a hrilfia ani Josepha poin marin nawa pai ti hriat vele khan timual pholova aru ka then tum mani kha an lamudun silova tichuan Bible hian a soi chiang ti chu kan hria a mari chuan mi pa mut pui lovin fa pai ti kan hmu
tichuan mi pachi tel lovin nula in fa pai thei reng em ni ti hi tun tuma kan soi tur chu ani ngai dan sang a om pakhat na chu parthenogenesis anti a zona poimo tak mai chu pathian fa bo chu lo ni se mi pachi chu khoya tanga lo om ngot nge niang ti hi ani a mi pachi tel mi lovin engtin nge naw alo in siam thayang ngai dan pakhat chu cloning ani a chu parthenogenesis anti chu ani chumi omzia chu mihringa cell omkha abikin mei chachi kha meiosis anti mangin ama le ama ain thena chuta ain then le lam chu abul hnaya chidang nen ain zoma naute alo in siam thei ani parthenogenesis ronsoi masaber tu chu Swiss naturalist Charles Bonnet ani a sang kha jasari somli dai to khan ran nung pakhat afit anti chu mi pachi tel lovin anin thla pung theiani ti amu chuaka tuna chuan parthenogenesis hi ran nung sanga komodo dragon ate shark ate rula tele sazu ate an mu bel zelani mi pa tel lovin meichia hian fa an pai thei ani chu ti ani chuan bible thunen po ain mil don ti na ani amai ro chu isua pian dan soifia na man don chuan thil boi thlak tak mai oma mihringa chuan meichia in XX chromosomes an neya mi pa in XY chromosomes an nei mi pachi tel lo chuan Y chromosomes om thei don lova chu wangin parthenogenesis mangalo piang ni ta se isua kha meichia ani angai don ani chu chuan ngai dan pahni na hring chuaka chu Y chromosome chu pathian thil makti mangin alo omani thayang ti ani he ngai dan hi Thomas Aquinas khan alo nei to a pathian thil ti theina top chin nei lo chu naute alo in siam theina chanani ti na lo soito amai ro chu hei hian zo na lian deuh mai a hring chuaka isua chu mihring fam kim ani nge yangem ti zo na alo om pha ta ani isua chu mihring fam kim ni lovin mihring thar ani don ti na ani a ani chuan Davida thla engtin nge ani thayang ti zo na om mase he ngai dan pom tu te chuan adama masale adama nung hi thil siam dang lambik an ni ve a mase mihring fam kim an ni ve ani an ti thung man lai huna kha chuan mihring ni na zong hi nu atanga lo chuak ni in pa atang hian nunna alo om ni nan ngai thin chu wangin khang hun laia theology an te khan nula thiang hlim hrin ti chu docetic havin isua kha mihring tak ani love anti chanlet nan an mang thina tuna ero chuan naute ni phung chu nu le pa a ain ngat ve ani ti kan hreto a chu wangin Y chromosomes chu khoya trang emwa pathian ina da ani chuan isua chu mihring chan ve emo pathian fam kim mihring angalang ani ringot don ti na ani anga chu wangin he ngai dan hi kan pom don chuan a kentel theology hi soifia tel angai don ani ti chuan ngai dan pathum na ngai nom tak mai lo chuak ta a chu isua kha XX chromosomes nei mi pa ani ang ti ani kumsang hi somnia khan lekhabu thadeu mai Science and the Bible Modern Insights for an Ancient Text tibu David Inston Brewer zia alo chuaka ngai dan bengwar thlak tak mai ron nei Inston Brewer chuan zo na sang om thei ron soya isua khan leya pa anei lo chuan mihring fam ki mani yang em ti te mi pa ani sia engtin nge meichia ti ai a o ve thayang ti te rual ban lo te ai po a o thei don em ni ti zo na te om bok ani heng zo na zong te chan na chu XX mi pa ani atia X chromosomes pani nei chu meichia ani tlang puya ma se XX chromosomes nei mi pa ni bok si anom thei ni na soi chutiang mi chu tuna hian US a ringot po sangriat bor vel an oma enge mohar sat na nei zui anom thina wanga enkol ngai ani tlang puya thren khatero chuan XY mi pa te testosterone nei zat ang tho an nei ve wangin clear shanan har hle atia XX mi pa chu Y chromosome a testosterone gene SRY anti chu X chromosome nen ain thlaka wanga lo om mani a ti chuan amma kan soi parthenogenesis mangin pathian chuan XX mi pa siam thayani ti na soi
thil thleng zen lo tur ni ma se thil thei lo top chu ani lo xx mi pa chuan chi an thla thei lo wanga ma se isu khan nu pui nei lo wangin chi thla thei ani le ni lo kan hrelo thung he ngai dan hian thatna tam takanaya pakhatna chuan pathian chuan leilung dan kala chelovin le magdang lam taka y chromosome omti ringot lovin thil makati ti na haniang panina chuan xx chromosomes nei mipa ni boxi chuan meichhia le mipa ai a ozo ve ang pathumna chuan xx mipa chu mihring dangte aya danglam hret ani dona wangin pian phunga rualban lote ai po a o theyang Inston Brewer chuan hershil fiana hi thil ni thei pakhat ani ve mai thu a soi rualin dikhlel deuh om thu a soya isua kha melhem lo le bol hlo kai lo ni tura kan bei sei chuan xx mipa g na danglam bik pian hmang le mi zia midang ne na in ang lo ani chuan a in mildon lo ani ti na soi thung atop bera chuan parthenogenic chimera anti auma ama kan soitak kha ngainom viang ma se azel din thu dewa zona omngal chu y chromosome testosterone chu x chromosome a in sonani chuan y chromosome chu khoya tanga local nge ni ta ang kumsang ni som pani khan arathi prasad khan ale khabu like a virgin tia khan marikha genetic chimera ani chuan mipa tel lova fa apai theidan konga om atia chumi omzia chu marikha mipa le meiche embryo infin atanga lo piang ani anga y chromosome chu ama om sa ti na hani donani chu chimera kan ti chu ani mipa le meiche chromosomes nei ve kha tun nai maya hetiang dewa thil thleng hi kan hmu nge a kumsang kha zakwa songkwa panga a nature genetics in a report danin no pang pakhat chu anu in doctor hne na ron hruaya alu a than chak bi ka wangin aron enti rani doctor ten a thisen an han test chuan thil mak tak mai an mu chuak ta a no pang chu atak sapian phunga mi pa ni ma se a thisen ero chu mei che thisen ani thunga anu genes che a chom ani chuti rualin a cell dang ho azuna an mu te ro chu cell pa ngai anu le apa dna nei ve an ni thung engtin chi ange hetiang hian alo om thei ti hria anom lova a cell tamzok in apa dna anei lo wangin anu in parthenogenesis manga apa in an ngai ani hriatel ngai ro chu hybrid kan ti nen chuan thil hrang dai an ni ti hi ani hybrid chu species hrang pahnih in finin an siam ti na ni a entirnan sakorpa le sabengtung nu hian no nei ta se an no te chu hybrid aniang chimera ero chu embryo pahnih emo ai tam infinin species pakhat an siam hian ya entirnan sajumit sen le mit pol hian no nei sela an no te chuan mit sen le pol chu ron nei ve ta sela chutiang chu chimera kan ti chu ani ti chuan mari chuan mei chian si in y chromosomes nei tel sela chimera ani don ti na ani chu University College Londona genetics professor RJ Berry a soidan chuan parthenogenesis ringot hi chuan isua pian dan a soifia zolova mipa chawin y chromosome an nei chuan mar khan y chromosome anei tel lo ti na ani alo nei tel ani chuan mipa mi zia le pian phung ang aneianga naw pai thei ani lo pokang ti hi thil ni dan tu reng angin angai theya ma se ani vek tlat lo mutation om theya chuti ani chuan mipa anga xy chromosome nei ni si meichia ang chia ma se chi thla thei lo chul nei lo anom thei amai ro chu tu na kan soyang chi ho zinga hian ser an nei dan ai nang lo na sa ema chul neya meicha chi po nei anom thei dan kong awm lowang ti asoi thei lo chutiang chu an lo omani chuan parthenogenesis kan ti mang khan meicha chi alo in siamanga mipa testosterone mutation alo ombokani chuan nula thiang hlemin mipa mutpui lovin fapa hring thei don ani hei hi krista lo pian dan ani e ti in ka soilova thil thleng zen lo tur ni ma se a thlen thei dan kong a omani ti zong ka soi ani ati ti chuan scientist ten thil ni thei hrang an soite chu kan lo muta a
mari chuan Isua chu engtin chi angia pai ti chu hrelo mai la nula thiang hlemin fa pai ti chu thil theilo top ani lo ti ro chu kan hria thil thleng zen lo tur chu ani nge ya ma se science mang poin pathian thil ti mak kan hmu thei ti ro chu kan hria ani amai ro chu then khat nga yangin Isua kha pathian fam kim mishing fam kim ni bok tur khan nula thiang hlim hrin ani kher atul na ero awm lo nula thiang hlim hrin ani awanga pathian ni na nei ani lova mi pa le mei chekar piang po ni se chatuan mi kha mishinga aron pian thei lo pha na chan tur awm lo sual bol hlo kai lo ani na turin nula thiang hlim hrin ani atul na awm lo bok sual hi adama atanga thisena kan in thla chhon zel po lo ni ta se mari atang khan sual chu anei tho don ti na ani then khatrin dan anga mari kha sual na nei lova hrin ani a chu wangin Isuanu ani thei ani tila khan bible a tran chan tur anei si lo nula thiang hlim hrin ani nge yani ti apoimon a chan chu bible ina soiwang chawani mipa mutpui lova nula thiang hlemin na wa hring thei kha pathian na tho ro pui tak mai ani a chutiang chia chuan mipa chi le mei che chi in zom awanga naude thar lo piang mai po hi thil mak ani thowa pathian na tho ro pui tak an ni ve ti chuan kumsang ni liam dai to khan science in parthenogenesis amel riat ma da in mathai te khan nula thiang hlemin fa pai ti an lo soi to ani chu ngai te nula thiang hlem chuan nawa payanga fapa ashinganga aminga Emmanuela ansa ang tia alo soi kha alo thlen theinan heng zong zong hi alo omani